music competition an bua sena chuan miss to sena ti chun ron lut ve ta chu ta le manei jok hi chu an kal hal wata miss to sena local ve ni mo in ti tukin nge lo kala a han ti chuan miss to sena chuan ka khriat lovin halai hmuna hian engthil nge lo tia anti manei jok hi chuan a dua bai ram kha ingai lu em a chu wang chuan kharam hakan nei nge theng tu kan ro man nak lo siama hetiang hian ka lo ti ni hi nangma trampui chu ka du wang ania a han ti chuan helaya an ho tu pa pakhat hian miss to sen imenai zo hinan hian company sira lo kinga hei engkim kan lo sign in kan lo ti fel vek tua ti chuan tu na mei te khan a chak lo zuak lama in tang ta boka ti chuan helai hmuna nang ma nge mei i onin lana in thu chu ron sut le itu mem nia a han tia miss to sen chuan su don lo ve kan company sir a chuang nei chuan chu kan su don lo kan company zom na tur pon kan in hnuk dok ve ngai lo tia chu tia soita ka chuan helai pa hian alo mum hle maya I zom nai hum hi me chuan in chak lo na po chu in pom mai ngai don ani chu alo ti ma se miss to sen chuan lokin ilom ma dewani kha contract ha ge pon kalo jo chiang ve a ma se kha contract a in ji dan chuan company le lampang ten an ai o tho cho pui tu an nei to lo thak thlenga an tlom huna ne na chang tu chu puna niang ti na in zia ka tuna hian voi khat chu kan chak lo ne mai theya ma se tuna hian kan company ai o tu midang kan la nei ya chu mom zia chu chance dang kan la nei ti na ni chu a kan chu chuak ta mane zo hi chuan ni e chu dik chia kan company ai o in ke hi ka kon la tel do na ni an ti ya ma se helai pa hian mane jo hi poi ka ti khop mai I lo chak lo nei chuan engma chuan lam siam to song che kan nau te ho hian an dim don ha lo chu nia kan nau te ho hian an lo dim lo de chu ni pon engma in soi noi thei lawang a han ti chuan mane jo hi chuan te reng mai ka music thiam na hi nang ni ho hian min he don lo ti hreula kan nam ri moi tak mai hi kho thlang lam ri moi hian a ne ngai don lo tin a thian nu pakhat chuan an nam music instrument pakhat chu wang tak hian a ron pe nga la ti chuan mane jo hi chu stage lama chuan an launch chawa a music play tu chu han soi via he man lai kan nam ri moi tak mai mang hian kan ramin chu hi kan nei le don ani ti na han soi ni next to sin a po chu na ring zo ve vio maya alu chu lo bude ong khat pata iton to ngule an ti ta ti chuan mane zo hi chuan music chu han tum tran ta a thian te ho la chuan moin lo tia an lo loma kutten lo benga ava han ro pui tak em ne na chu kan chang ngei do ne an ti chu ta le ale lampang ho musician chuan an music chuan han tum ve le ta boka chu tiang chuan music mang chuan an hanin beya an hanin elvel ta ni chu tia music an tum lai rang chuan helaya mane zo hi naw te ho hian kan mane zo hi chu ate te tongin music school a kalin university ka lai pon mark thatak moina pass chu khania tuna po hian heng forai na ho laka hian nena kan chang nge yang atan chuan thil ho sa ni lo to pang tin an lo ring to ka an lo faka an lo soi vel pa ni chu on thu sei zong chu miss jang I chuan alo ngai tha a to pa chuan ein sum zo to lova ngoi theu kam mane zo son min chak lo pui don tlatin ka khia a kan ti chuak ve ta chu tia kan soi chuak chuan thina rim khop maya nang Hmunphiattu mai khan enge mo khriat nei ve le tin an kan haw hal do ton mai engma lo soi ve su engma khriat nei lo kha an lo ti chuan miss to sena chuan lokin miss jam engmoi siam je chu an soi fe do te tuna son mane jo hi so a chak don ni na ranga a music tum te so a moin a changkang em maya ma se inga tinge chu tianga ne na chang lo tu ngai na chan chu a han ti chuan miss jang I chuan ni a music tum chu moi lom ma se an nok na ma do ni mi thin lung ne to chuan dim taka mi mut ngai chang taka play anga ya ani chuan ati deuh ma ni a tang lo tok te po ani mai thei ni a han ti chuan helayan thian nu pakhat hian I thik mai ni lo mo amane zo hi
thiam tak mai le fing tak mai nia chu wangin poi zong na lu tu ko wanga ti sual ti vel chu ati du ka ring lo ni lo tia manei zo hi chuan tang tak chuan a music chu han tum zela helaya an elpui te po hian han lo tum ve zel poka ti chuan le an han ngai chang le hleka an thian te jing mi pakhat chuan kha mo ka soi reng kha nena chu changdon nge ya tin an lo fak chun zom zela ni ma se mis jing chuan nilo an nok na satuk chuan kan chak lo pha don ania tin alo phun ve sop sopa ma se midang ho chuan an lo loma an lo fui phua an lo au vela chu chuan manei zo hi chu ati phu zela thei top chu choina han tum zela an tumpui te po chun thei top an chho ve zel pok ni chutia tang tak mai music an tum chho zel lai chuan manei zo hi music tum tring tang fui chu agon chat ta mok mai de chu vele poi ti tak mai na naw te ho chun meng phok na sa ta maya chu ta le helaya an ho to pa pakhat chu lom takina kon tho chu ka kot chu kon beng ta oh Mr. Sen ole achiang ta via vin ka khia ente I manei zo so gitar fui ti chet mai pa ga akut po in liam ani so tiang ni chuan ending nge nyang le atel zel theidon to lo ni ti alang ta in ban son mai angai don ani so a han tia masu manei zo hi chuan thung chuaka Mr. Sen hena chuan kha miss jiang I wang ve kha ni miss jiang I khana ni ro zong ka chan china kon suya chu chuan ke ma tran na min pe ya ke ma in control zo lo khopin min ron no ni ama thiam lo ve kha ni tin a ron soi nga la miss jiang I chuan ke helaya ka ding te ya inting ka thiam lo ania nga nang ma zo ki music chi tu man rom ni in control zo lo ni chuan chu ka thiam lo ni vin nang ma thiam lo ani zo ton lo vem ni tin a ron chang le ve ni Mr. Sen chuan nungoi lok teu an tia an khap da ya chuta helaya an mel ma pa ti mai tiang le lam pol pa hian Mr. Sen tuna chuan music tum tur midang in nei to lo ti ro ani chuan in chak lo chu ani ber mai chu a han tia in chak lo ni ti chu in pom mai nga yang he sum do na kho ve lai chuna chak zo kan o manga ya a chak lo zo kan o mangai boka chu wang chuan tun tum chu in pom ve mai yang ai ni he wang hi ni don hi Sen company hi hanbel chian tak chuan be che yang an ni thin lo ni tun ma kom te kha chuan an ro pui te dul nen ma se tun no hi chuan ne thei lo wanga kan ngai thin kha ne thei an lo ni ta ni hi a han tia ma se Mr. Sen chuan iwan nei mai ni kha tina kan soi e pa hi anui azakhop maya a han nuya ni Mr. Sen kan van nei mai ta po niang ama ro chu kan van nei ni mo van nei ni lo mo a chak zok chu kan ni tho voina hian nena chang tu chu ke ma ne kan nia nena chang lawa atlom zok chu nang ni hi in ni ti khovel hian a khedon tho bani tin han suya chu mai ni rovin in company I o lo tel music in play hi alak lawa ke ni company I o music tum tu te an lak zo pani ti hi khovel min khepokanga ti chuan a chak lo zok chu aniam zok a inom chodon ani tin chapo tak mai chuan a han soi vel ta chutia chapo tak le musit taka Mr. Sen ate company han soi che ta ka chuan manei zo hi chu in thiam lo tak na kan chuwa nilo chutiang chu ni thei lawang chutiang chu ni lawang a gon tia ma se helai pa hian chutiang chu ni lawang te soi wang remot khan engma in thlak dang lam don chong lo in company min thatna him tu ni gon tho chuaka ma se I chak lo to a mi zong khweta I chak lo to ni chu wang chuan siam dang lam thei engma lo a han tia chutia han soi ta ka chuan manei zo hi chu in thlak hong khop mai Mr. Sen poi ka til tuk min ngai da mang che a gon ti tak ringot maya helai pa hian khaile Mr. Sen in tlom ani ti chu ipom thei ta em a han tia a han nui so vela chuta le Miss Jiang chuan rang takin nilo kan da tlom thei lawang he competition hi ala top lo a gon ti ta chuta helai an thok tang pe chia manei zo hi naw te ho chuan enga ti I on sei ve a nang te chu Hmunphiattu mai ni rom ni boina dang kon siam tum hlek suang che an lo ti hal wat ma se Miss Jiang chuan Mr. Sen he competition he lo top lo ni helai hunai hian kan tho na company ming chet lo na turin Hmunphiattu mai po ni mai la he company I o tel ve hi ka do ni a han tia
Mr. Sen chuan a tha lom nong manin huam te ni chuan itel theiang a kan tia ti chuan I film kho don ya o an ti boka ole ka khwelom film kho takin ka vatiange tun ma tong to in hetiang music hi chu ka tui zong tak mai nia ka che sual lawang ti ke ti ama che chuan min ring zo ti ong a han tia chu vele manager hi chuan Mr. Sen a chi don am ni tuna hang ka chak lo zo che tua helai Hmunphiattu mai avatel le ni chuan kan mual phona bel cha mai don sin kan zom na zong po ti che tin om bek don sin a han tia ma se Mr. Sen a chuan ani hi ka ring zo ni ani hi tel turin ka do ni an ti ta helaya an mel pa hian Mr. Sen in thil ti dan chu khre thiam har hle maya in game nge ninga ya a han ti chuan manager ten lo ngoi phat me te kha role sein zia dan chuan kan company ai o tel tu anom chung chu he in ti siak mai ala top lo ti kha ne kan chak lo ne chuan nie kan chak lo na chu kan in pom nge yang ma se tu na khui hi chuan kan company ai o tel tu mirang kan la ne ya he hi ron tel lenga ti chuan ne na chong zok zok ken heram kan in chu hi an nei mai tu ani lovem ni an ti ya nie adika lom ti in he pa hian ani chuan in company ai o lo tel le tu chu lo tel le sel ha chuan eng ang music nge man don le lo enila a han ti ya chu ta le miss jiang i chuan to to te ang leu mai ama Mr. Senana lo present kha a on phau chota hei hi ka music man tu chu ni he music mang hian western music hi tun tu ma hian ka ne don ani ti na kan saya le tuna chuan he music ina thilati theina chu ka han mu ti rang cheu an ti ta stage a chuan han lon kaya le in ring am le tin ama pui tu ga lo om te po chu a han fuya thatakin kan ti donia anti ama pui tu tu ga stage lo om te po chu ngui nge chuan an lo oma nung po ne se top nan tin thei top chua chuan music chu an han play da tran ta ti chuan miss jiang i po chuan chu music instrument ken hang chuan music chu han tum chhodona an tum pui lelam pang ho po chuan an music chu an han tum ve le boka music mang chuan an hanin chang tona an hanin ti siak ton ta ni music a rik to nu po chuan miss jiang i chuan athil ken lai chu ala tum ve mi lo maya midang ho chuan enga tinge wa tum hak bik ve ki music dang po effect to si ya ani khen le ma chong mai ne lo mo tin an lo phun tran ta noi maya an lo hlau thong an lo tang lom bok si chutia tang taka an lo om tak no chuan miss jiang i chuan chu a music instrument ken lai chu a han tum ve tran ta chutia han tum chuak chu amoi an tinga nganiang midang ho chuan ang ho chuan an lo ena makan ti khop mai he a mak tu koi thei lo a go pui le maya en tin nge chu tiang em moi chu na tum thei le tin midang ho chuan makan lo tia an lo en chachop maya Nang to tan po chuan mak ti tak mai chu na lo ena chu mai ne revin helaya il pui musician nang te po chuan an music tum lai chu an bala pha ta vek maya mak ti tak chuan an lo ena ti chuan le a to pa chuan ne na chu an chang ta an lom khop mai ko chuan beng ta ma se manai zo hi ro a thin lu tak takin a lom ve thei do ni Mr. Sen po chuan lom tak chuan ko chuak an beng ta ti chuan manai zo hi chu lung oi lo tak chuan pon lama chuan a chuak taw ta dei maya ti chuan le miss jiang in hena chuan Mr. Sen chu kan kal ngaya iti thol he mai tin a kon chi baya tuna chuan nangma za kan hena kan chong ta ni hi anti ti chuan an tumpui musician dang te ho po chu pon lama chuan an chuak ta sak maya helai director tena an mel ma pa po kha a poi tu in thil nge thlang ta tin a lo mang ang ve ni ti chuan le Mr. Sen company hnuai thok ho chu hlim takin an oma ko dan benga jiang tian iti thalu tu kania min chan hi mani avan roi pu yem an tia ma se miss jiang i chuan ke ma ti pon ni big lo kha he min tram pui to tam takan oma heng mi te za ga leo hian ani an ti chuan nie adik chia kan zawai tho ho na ni ma se chu ta chuan nang ma hi kan ho tu nu bel chu ni ya chuan he nena kan chan theina tu ta na rim tak lo thok tu manai zo hi po kha
tia xuyên hẳn thùng chuan mà nay giờ hi cho lâu bố đấy mày ê không nghe cắm mà nay giờ khao mà Mr. Sen na hậu ăn hậu đâu nè nghe nhưng bọn này sẽ cần giờ vai cần thọ hồ na nè mà sẽ tụi nào chuan in hay Miss Jiang hiền mua cho mình bọc bụi ta chú vàng chuan mà nay giờ điện hồn áp anh ấy hi xe ai phu to vía mình cả khía cắm mà nay giờ hi hiền in tuần này đâu hiền cắm project này biếng mình lọt lên bụi khát khop mày Miss Jiang nghe hi chuan hay mình lọt lên bụi Hmalam mình pan bụi mà giờ khi mà nay giờ ni giờ ở môi nè hẳn tị chuan anh chém bạc chuan chuyện nô cái tiền thiếu cái chút xíu xíu chỉ lâu nè anh lâu tị Mr. Sen chuan in tu soi kha adik lo na này nè anh ấy nó tất cả chuan mà nay giờ hi hiền căn company đàn lâu bỏ chia cái khiết na là lovin hết tiền hiền company mình in thiếu là lâu tị hết tiền thiếu tị căn company nuôi hiện căn phal ngay đâu nè chú vàng chuan hi zirlaya kan manganga company dan lo bo chia malo lak hi thil serious ta ni ti lan tirnan manager hi voina tang hian adin huna tang hian ban ngal tu ani tina kan soita ti chuan nak tuk lama meeting poem atak mai kan nenga chuta chuan kam manager thak to chu kan zawa in kan du bang kan thlang don ani a han tia helaya ni papa ka thian kapu chu tinga than kyang ponga yam ni hei achiang violom Miss Jiang hian tu na min chan hima anh hi kam mane jotan khal mai sela an han tia bedang ho po chuan nie ke po chu a thain ka khia Miss Jiang tian hi kam mane jotan chu se a thain ka khia ani hian thiam na le theina sang tak mai ne ya Hmunphiattu mai ma ni se a thiam na hi kan man tong kai to chu nia chu wang chuan kan zawa hin kan supporting ka ring an han tia ke pon kan hial lo ani hi kam mane jor ni ko se tin an khut chun lo phak to sap sap mai chu ta la Mr. Sen po chu hlim ve khop maya mà sẽ Miss Jiang chuan ni lo he chu a thei lawang he chu a chi lo mo phokna la to chuan in ka thiam no pana tlin lawang ka qualification pana tlin lo a han tia mà sẽ helaya an nau pakhathian Miss Jiang nang ma iloin ring tok lo ni pon nang ma thampui tur chain he in hoi thok tu te mitam takan oma kan support don che long kan thok hawanga eng ma lungai tuam lo nia a han tia chú ta làm Mr. Sen chuan ole try chú tiếng kan du tlang ani chuan ani hi manai zaga dan kan danga thlakhata cheng singa a hlo don ani chu abul ton na to ani a han ti chuan cheng singa a kon ti oni e nge nia atlemi ti dewem ni ani chuanin midang hi kan got mai don em niang tin fiam thuna han soya Miss Jiang chuan ni lo ve thei to ko lo chuang ni e ke ma hi manai zo tu min du ni te chuan có thấy to có chuông tu mà có thể bế đồng lò vàng châu ăn thì ta mi đồng hậu bao nhiêu ta kinh có tận lầu beng có thể mấy tiêu khai này thì Mr. Sen là bao nhiêu có tận lầu beng này ole với nó tan chuan đi tụ tóc phát tiền hey nè nó cần chăng alo mong khóc mày đó đây slap bằng cái lăng alom nó cần này yang chu tiền avan lo mom ta kem tiền mi đồng hậu chân lầu awa Mr. Sen này hi alo thà beng này hi tiền có tận lầu beng ăn lầu lim khóc mày Olen soyang chuan paradise slapa chuan alom na nei tu kan kal dona Miss Jiang te po chu thian te honan chan lo thleng ve ta man mongu Mr. Sen po chunga de to nia tin taxi tang chun lo chuaka ma se pon lama chuan me pakhat hian khain lo thleng ta mo tin alo welcome an thian nu pakhat chuan Miss Jiang hena chuan Miss Jiang ani hi khriat zo gem ni an ti chuan oni ka mel khriat ani lâu hắn chầu cái bông bông trang cái lâu chầu đòn nè anh tia để chuan hay lại bà hiền Miss Jiang in na promotion ni muốn thì cái lâu kia cái lồng pui thế mày che để chuan hay thiếu bẹc cho cái đùa thì in bên bên đi ông tắc mày hi lâu bè mà xem Miss Jiang cái chuan ngay lâu cái tiếng mà nó tốt gì cái là thầy là vắng anh thì chuan bên bên mấy lom khá lo anh tia chú là vợ mà nãy giờ cái này tụi chuan cái security guard mấy cái này ka thil pek te chu mem pom sak ve mang chu mem pom sak lo ni chuan in mun hiam na nga angai thei don sin an ti chuan ni lo ve chu tiang zon ka ngai lo ka chung kwa ngin ken chowa tu ma mo sit ka nei theinem an tia ani chuan kha khong ai takin ka thil pek hi chu in pom sak ro te na ko ta chuan han da ti chuan han lu chogo an kha kan to se nia ti in han chho chu chuan atia Miss Jiang chuan nang po lo chho vela
company hnuai na thok ve tho nia itel ve na tu tho lo man ti chuan nia lo chho ve lo nia ma se tun tum chu he duty ka ngai sia ni danga hun ol ka nei huna po a khan pain he tiang program he kan la bua se dang chu ti ro an tia nie te rang mai tin mi jiang chuan ka han chho pa tange tin in chung lama chuan a han chho ta ni wala chun zom chu episode da kan ron ti da zelanga en thing lo thang zel don ti kan hre do chuan alo chho hun ha kan lo chang le don ni o